lung rual te a lên thuyền kha từ na em lung in nghe một tam sen lung lại Harry tum mai lên ilung tum reng em ni lâu ni ngai le bia thu tia ma in chen lo ti a fa ten kan lo tiam đơn sông tê kha đón măng một mấy em lâu ni tua giông đi har đón nghe lung lung quê ana đón nghe dư ngày anh tình tua dễ lắm đi mò hey so thing han zong do na so thing li ke gì à pakhatin ong te in va tam ve không nghe tôi thôi hey mun thang thang so ten phun lo mali hey ke gì à som nga in an zong atu na hian hey bol pu ya ZPM sarkar wang te pon yang hey thak khop mai so thing khal na tu te kan nei thui na tian a hli te kan an zonga ring dia na lok so kan ni rinenge sarkari fak tu em kan sarkar le se kati eng wangin mi re thei har sa te kun na thok tu te ming ngai tu e mai tu wang chon ZPM hin sarkar le nge pok ring sarkar le ang hey boi te ta so lal chani po ti ve don ni sa join phun na sa si thế nên cho po kan phun lei ne hey mi ten lam che ma hi so thing ho don to đi so chu một trâu to lòng pha với cái sọ thiên chu dòng chu khuai cái tawngbua nghe vang vật ôm bì ôm mình đi ha thác em hey các mù về to nỉ lại mi hey vang vật khắp đuôi mà hey tai bù rồi vang vật tâm he mày đủ thứ sao mà nỉ cái này một tấm to à tấm măng tấm riêu đi mù kha hey khôi mình sẽ nó kha kalu nó tu ka chơi chi năng tấm zawk arit nal mày hey video masa kan chat lat na vel lo kan zo kan chat lat na te thalak rang karon da na mual khari hei
tuna chuan tian so thing a hli a hnu zon nan kan hmang vel ta ni hi lung len thlak viau zal mai ka so thing chau kha hei ka record ta mo ka ti video ka lo record lo wa ho lampang a hei mo tuai kan khor ho teng ka ti hei ingin nge lo ei hi le mo tuai hi mo amak hle mai hei hiang lai te hi ei dup mai hei ti hian eng nge ei ni a thar lam em mai le hala thar lam takani ni he lai chu pakhat a om va mai a tuai tha hi thar em mai ni nei ni mo hei mak ka si hei el chu ma hei tu ki na mi vel ni ka reng om je hian mo hei tiang lai po on kal lam han eng ma ka si lo wa amak hle ma hian ei dan hi an ei chiang le tu ka mo an khe ve thap ani eng hian nge mo khe ve don ni hei tai pakhat chung zu a ve vo mai khe ve don chi nang o lo wa hei ka lut ta le lol mai o in chu so thing chou video ka record ta mo ka ti ka lo record lo ei ho lama lo lama chu me lak pa kalangai tho sia ka ti hei kan kal chhun zom nga la ni hi vai mim te hi tha to viu mai ma se hei eng mai kan ang don lo ang riau pang ma vel kha en ka du de wa tai ku khu ra ven nal mai pakhat chu chu me a hian tui hi kan an ti khop mo phang ma hi ra hi chu trawak lo ni hei mei che nu te ang le mai om zia hi mo a se hei thabiau thawani mai an te hi kan sikanga mo tun tuma chuanin nia phang vai mim vel hi tro tam lu tu ka mo chu wang chuanin du thu hi sam chi lo de wa ka paina sa to ni pai te po hi akunga tang hian abula tang hian a tu thu ke ma chawin ka tu lo de wa chu wang chuanin du thu hi sam chi lo ni chung vel chu ni e tai beru lo ra ring alom ni valom om ki ve he tui don si dang pui thu len khanan bayang abo beru le dang pui thu bai hi chu e voksa ti lawa chuan asial ber ka ti kai chuan marcha pui le marcha te tai hi a thak tok ai tam ma hin kha khilamo tui ma mai ni in vahan moi siau em ve o purun te u ipu in tilom lu tu ka ni ipu hi kalom lom tak ka ni in tha siamo lo tha thu ro lo tha ula lo tha thu ula ti khan nakina kan huya kan la mang chom don chu ni o thai ra hi chu kala nei em lo ni mar chai en teu hei ka pot fe mo ka ti po khan mo tiang hi lan ni tho ani ka pot na sa ni ka pai na sa ni o ma sei tiang hian ala om tho ti tak thei lo ni a tha tur chu tha ve ma yang a che tur chu che to ma yang ti ma yang o
friend an hi kan zu ave trang a ma se enga ang thei don lo wadang ho hi mo chu wang chuanin kung riat vel chi ai ma kalak mai ngai don ani la to mai ang hei heng chu tha hlep mai tiang deuh vek hiang kung riat vel oma kan tlama yang kan ei khop mai ang ke ni chuan mo tui vi wang moi num lap mai mo thate mai nia thlang lampang khu chu kal lovanga khu lampang khu chu don fo te khu zam na sia ara alian to hrim ang karin danin khu hung lai mai te pa khu ra tura ka ti ne kala sik mi lo khung lai mi khu mo an zam dam se ara ma in ka hre ve de wa hei mi poina ra man tia chu van jong ka sik dul wei tiang lai si tur chu tamani song lai heng lai kong hnuai te hian mo mai chu van chuanin khu tlamami khu chu ka sik du lo ani tikon ra tuar ro se lekin a khan la lo hamanga mo thai han hu te pon nuam ta hle mai a khi lai khi phang ma po sen ve le vau mai ba khi berul vel hi berul hi ra se ka du gei chuan mo ka kham han lo berul lom chung hian tui ka til tuk berul hi tui ka til tuk ka mo khi lai ka nen le chinang o he lai hi lo ra ve vau mai he han lo dei nge te deuh ma se mo berul chun chang ma e mai aba ga tui tok chi tiang hi ra lian deuh jong tui du lo e mai te tak te hian ra se tui du no te hian lo ila ma phang ma hi chuan an chuanom vak don lo ang riu mai mo sa zu nen kan in chuwa e khi la hi khi ra tha fe chu pakata om ke ni ai nan tuana tha jok tlat box hi hei tai po hi lo om rang chunin van nei thak thin ve nuam e hrom berul hi ra em berul hi ni reng mai ro se a ra lo tiang lai mi chu phang ma hi an lo lan nuam e mai mo heng te ka ti su lang ti ka hla wa ni en ma teu a ra hi tha ne tuai hi ka khek don ani tian video le pe ka khan ne nang sa zui na lo ei lo ei chuan o koi nga tanga ei lo chuan tholoma ko thana ka thawang a tha mai ai chuan tho tur ka nei lo ni mai ei kan thai don fo te e vai mi ka lo an chiang ai lo ka lo van ei tha ve hey ka kal ranga tian ka kal liam puat thina lo phui khup to lom awan nu me kan tho lom tho ei don fo hi pathian zara kan nei tha thina kan nei tha thei le tu kon don fo hi mo awang le chan bera ka pu ber chu kan thar ma sak ber hi kan ei ngai lo ko thana hian hei va in enga mathil di lovin kan tho zel ani tho tla ka ni chuan a thia te chu kan ei pe bik chuang lo wa chu wa chuan don fo hi kan nei chengai lo ni pathian zara mo chung chu a tha ni kan thil nei kan thar hi ama saber ang chi hi chu ko thana hian pathian ta na kan lo pek ram hi khel lovin kan ti tur ani a tha ni ti hi lo hre ve hrim teu a hlulu tuk hluin tivia wang chu wang chuan don fo te po hi
Kan nei thei em mai ni ve an mo chung te chu kamo pu mai mai ani po ka ringa ni po ni nge yanga chu wan chuan kan thai tharma sakhi vai mim te po hi ni tho chu tiang chuan kan tharma sakhi ka da ze ni pathian ram hei lila ma mo eng to lem lo ma se kom riat te kom ruk kom sari te po lo dai la cheng som hi khat lek pon lei ro se poi lo hrim hrim chenga pon lei ro se pathian ram ta na kan va pek na hrim hrim kha a tha ni ringot mai ni chu ngai hluom chuang lo chu wang chuan in ka video lo en ve thin zong zong kha chuan kan thil nei masak kan thlai emaw khatiang kha chu pathian hne na pathian ram ta na lo pe ve zel tur khan kan thuron chu ni chu a tha zia hi in muang lo chin chi reng ro han ti chi ma ulamo tha em mai ni ka tho masak lam chu i tho chu hun le to chu ni mai mo le a lian le to em ai hei tiang lai vei mim khu chu tha thiang emaw ka tu ni lova mà sẽ thì po không có bảy phê to nè bảy te po hi mo thật chuộc về thấy em bằng chữ à tụ ra ngay ngô cái cal thà lawang anh tí xét tắc na cái mút chạc lấy đâu hay anh giúp cal lá ra tuổi ô anh xin đồ này lại đòn phổ hi tổ tụ ra nè tiếng ngót tí là mo à bịch xí hẳn kêu vắc hi à chế đủ xí đòn phổ hi mấy anh hi rồi giam luôn nó sao tụi anh thề lên với cả ngày mangai July mi u mangai asin siari anh thề lim tóc gel mấy là ai gì mấy lô la mà ron jam lô nó sẽ tục turi chu ven về để ute poi sual lo chao omania maro chu ara tura kan dui chuan khoi na vak lo la mo du thu sa mani chu tian han nu la so thing ni lo hi mar cha vek anga ni mai hei te tak te hi mo lo ni o mai ngai hi hei tian ni vek mar chain khat vek anga ni mai ye nu hi om ve le towa tho ve le tran thei tong chu hei ka sik tu mai an tui nai si thar ser sor box hi ma nai far tlak boka tui viu dor ni run riang te kan thlam kan run nam thak po kan nei ye khoi la nge kari te hin bun o ta kan da nga angap em long chu mo ti hian angap ve du riu mai an hi mo e chon fun le to ni hi
khôi lang in bùn ê chào tụi em chào tụi em ê hẹn hò hi cái chỗ mẹ lạc khá nhé hi friend anh nè hi phong hoa hi cả lũ nuôi bốc cái phở lũ mày ngó nuôi con berul cái đã bốc à so lại so thâu mít xanh vắt tắm về mấy anh cái xị thà bốc à thì chú anh cái hồ lệ thì chú ni để mấy mà xe rama han kala tham han thian hi chuan thingpui in lo hi ka ngai thiam thin lo mo thingpui ka lum dawn ani tui tak thingpui tui tak ka lum anga thingpui kan in le deuh suang o tual vung ianga sak me phang miran wat tam tu phang mir tam gì hi nó vẫn vác ngay mày té về rồi với ole tum video ta chuan du tok le photi la hei ka ho to don hi so thing kan zon tlem ka halangai don boxia chuwang chuanin lai lu tu ka ho kha thil ti chi ni lo ve deuh bawk awang khanin hei ka ho don ani hi tum kan video chu collection deuh nuai don ni ka keima thiam lo te pawh ni anga ka record emo ka ti kha ka lo record mang lo kha lo nia poi view ani kan so thing kan zon na khuai kan ton buak te kha ka la ka record ta mo ka ti hang te kha mu no min ti don te lu nen ron ji hut mai mo theile in phone ka chu ka la na tur chung khan in mu ve ka i chia ma se lo record lo reng renga oi hle ni a bor truk maya khoi te kha ka la a tiang vel kha ne kan tlan schedule dul maya nuting te pating kan va in paruk vel kha tlan chiat lo thei bok si lo kan tlan chelai video te kha theilovin gan buai pui kha ni ma se lo record reng lo kha ni lau ve de bok nen kan record tura ka in nga ka lo record lo ani ole tum video tan chuan du tok putanga in zawa in chei tui u mut tui u pathian zara lo dam zel ro